kan YouTube channel a video kan ron upload thin te midlo ngai thlut sak thina kan lom view ani tun tuma po hian chanchinthar thlir zauna kan han nei ho le don ani a chanchinthar thlir zau hi hriatiam har riawa engchin a hian nge ram ri kan khamanga engchin hi nge kan thlirang ti tele a chang chuan na comment lama te hian a seilu tuk ti te a comment te kan lo hmu thina wangin thuita khan thlir zau te po cha kom rolin atlang pui han thlir thuk na ang deuh te po kha kan han nei chho zel tura ngai taila tuntuma kan thlir ho masak per tura chuan Israel sipai te chuan March te somni pathum khan ti pal thil thuin Gaza chim lama ri grum thila na thok tu mi som panga an ti hlum thu anin pom thu an soita a he thil thendan hi Palestinian Red Crescent Society PRCS ambulance te UN car le Gaza Civil Defense Council motor te chu Rafa kho puibula ka annia he thil thleng hi atira chuan Israel sarkar chuan lir theite hi an headlight tieng lova an tlana wangin mel malam emoti in an kap nin anin soya ma se hemi tuma nunna chan refat radua na phone atanga thalak an mu chho tanga alandanin Israel sipai te hian soilok lovin an ron beithut niin alang ta a chu tlai kho no Israel sarkar chuan an ti solan pomta ni hemi chungchanga hianin Khawvel chanchinthar lo na se mema Israel tele Hamas te in ti boina wanga tuna harsat na thleng mek kara hian Israel sipai te hianin ti solan nei hi tlai kho no March te somni pathum de thil thleng kha tuna hian an lo ti palani he thil thleng hi mi sompanga lai nun nan chan na hi kan ti pal liu ni ti in anin pomta a Red Crescent le Khawvel a pol then khat te chuan he thil thleng hi mu mol taka chui ni sela nge poi khoi tu Israel sarkar mo an sipai te kha nge he thil thlenga an mo phurna wang hian remna po an phu tok pek ni ro se ti in thu chuan ron nei ve pokani chung chu Israel le Hamas in kar boina wanga thil thleng a chanchinthar lo lang zinga alang sarber pol pakhatania Israel te le Hamas te hi tuna hian an la boi meka tin Israel hian in Gaza stripa tanpuina tollu te porem tilawa chu wang tak chuan Gaza stripa hianin abikin dam doilam le eitur lama te harsat na sang an toka chu tiang angkara chuanin March te somni pathum dei to khanin Gaza hianin Red Crescent Society and ti chu Red Crescent and ti chu Muslim ho Red Cross ti chu Christian Paul ang Christian ramtena Red Cross an nei ang chi hi nia Muslim rama chun Red Crescent an ti vethungani kha kan thret na ti zawa kan han soi mai ani ti chuan kan chanchinthar thlir zauna a pahni na tan chuan British Labour Party MP pahni Abtisam Mohammed le yang te chu Israel sarkarin West Bank ka lu an phal lo awangin chanchinthar an lu viawa an di panhi April ni nga in rin ni khan London atang Israel an thlok luta ma se an tumram an thlen thei tak lo wangin April nu ruk pathian ni khan London lama hian an hole ta he thil thlenga wang hian UK sarkar le Israel sarkar chon in sui fi na an nei ton ve a Israel lam hian hemi British MP pahni te hian Israel do dal zonga malak an tuma wang le an tongkam chuak te engeni mi huat tumna Israel huat tumna wang a malak an tuma wangin an chunga he tiang hi ti tamai ni na nin soya chan po heng British Labour Party MP pahni te hi Israel le Hamas te inkara boina thlenga hian Palestinian lampang Hamas lampang tantu Paul engeni an Hamas te Palestinian te thlawang hau tu angai an nia wangin Israel sarkar hian tuna an tlo tumber West Bank ka Palestinian te op chin a Israelina avalua chin ram en fietura kal anga ngai an nia wangin Israel sarkar hian an kaltumna West Bank ka luhin phal sak talawa anni British MP pahni te ro hi chonin tranpuina humanitarian aid antia mishing tranpuina sem tura kal kan nia chu wangin Israel sarkar en min puna hi diklo ni antia UK Foreign Secretary David Lamir chuan an MP pahni te chunga Israel te thil ti dan chu pomharan ti le thule hriat thiam haran ti thu te posai chok kiala heng MP pahni te hian Palestinian te thlop tu nian lana wangin Israel sarkar ro chuan hetianga an lo dang hi an ti tur ti ve renga
anin soi ve thunga ti chuan UK political party te zinga po ngai dana phir hemi thil thlenga hian I conservative party hroi tu kemi bade not chave thung chuan Israel chuan an ramri an kho khir chung changa thu nei nan neya an thil ti hian ti tur takani ti in a soi ve thunga chu chu Labour Party lam hian an prime an ram MP ve tho an politician puina khatiang an ram MP te chunga comment khatiang anga Israel tanzong anga an nei kha om lo an ti thuan soi ve thunga ni chung te chu tuna Israel le Palestine te in kara boina chuaka hian UK apo Palestinian tran tu te kha an lo ve zel poka chu tiang ang boro kara chuan heng British Labour Party MP pahnih te hi Israel sarkar khan alo dang bet mi amai sia ti chuan an rama beidong takin an ho le a British politician te zinga po Israel chau ni lo an mani British meeting nge zinga po ngai dan phir kha lo ta ni chung te chu kan chanchinthar thlir ho pahnih na lo ni le ta mai sela ti chuan a pathum na tan chuan April ninga in rin ni khan US ka pui sang sanga US President Donald Trump pa du lo na kong zo te pun khom te huai hotania US a khopui lian zual zong zong te thwa chuan Donald Trump pa du lo na pun khom hi an neya tin Donald Trump bai pa ka hian a thopui Elon Musk a Khawvel pa hausa ton to an du lo na po he an pun khom a hian an tilang tel bok ani dodal na hui hot tu mi pui te hian thil phut lian tak tak pathum an neya a chung te zinga chuan US politics a bi hausa ton to billionaire te in rol na hi ti top di ro se ti te Trump a sarkar hnuai a eiruk na sa tak om te ti top di ro se ti te tin a toy zong an soi tai la dam doi lamain en kol na le social security te le mi pui te ham that na lama sarkar poisa sen tur ti tlem ti top te an phuta tin chu mai pa kan thil phut zinga hen ral tlan thon let te le nei in ang in kopten social na sa tak an tok te le khatiang ang engani nei in ang in kopte chunga hleilen na lo thleng ti top te an du lo thu te po an au cho puya tin ral tlan mai pa ka hian an ram chunga ngeni ram dang mi zirlai te le na thoka omte thon le tan ni chung changa Donald Trump pa sarkarina hleiluak taka ma la te an du lo chung chang te po an au cho puya ni heng bi pui pung khom te hian Donald Trump pa chu ma ni thu chau ro rel thin dictator ang mai ani thu an soya an ram dan pui kalin ro rel na kal pui ni nan soi bokani US in ram re thei zok te tran pui na thin an ti top chho zel te chu an do dal thu an soi boka CNN Khawvel chanchinthar puang tular ina achut dan chuan Trump pa president an atangin US sarkar le akai hnoi hnuai na thok tu sang mi noi khat chok te chu chol tir ni to ni an tia chu wang tak chon mi pui te hian Donald Trump pa hian a du dan le ama ngai na lo tu le ama social tu te ban mi maya heng te wang hianin Donald Trump pa du lo na an lan tir na pun khom hi na sat takin an huai hota mi sang tam tak an pung khom ani khopui sanga tin hemi pun khom na hian ep tu pol tuna Democrats Party ho hian an party hroi tu lar khatiang te po khan thu soi na hun ten neya tin Donald Trump pa engani sarkar kai hroi a hmun poimo le khatiang ang Donald Trump pasum don na hmun pui khang ang ma te khan pun khom na hian hoi hota tin US mai ba ka hian Trump pa du lo na pun khom hi London a te Paris a te po ne ni boka tin Europe ko pui than khata po an lo nei ve boka ni chu wang chon Donald Trump pa hi du lo tu tam taka dom ve tho ti kan hria ta tha tin tuna hian Donald Trump pa hianin kan chanela po kan non soi to thin tariff war an tia Khawvel sum don ton na US alo din chole theina turin US ina hlok zoka Khawvel ramdang tene na in sum don ton na kalpui theina turin chiati sang faka kami chung changa te po du lo tu tam taka no ma wangin Trump pa du lo na pun khom hi US mai ni lo Khawvel ramdang ate po an lo nei ve poka ni ti kha kan chanchinthar thlir ho pal thum na lo ni le ta mai sela ti chuan
apalina tan chuan Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan April ni sari thotan ni hian US President nen inkomna an nei dona an inkomna hian Israel le Turkey in lei chin na te International Criminal Court in Prime Minister Benjamin Netanyahu laka thu boyan siam sak chungchang te le Gaza boina chungchang ba ka US in Israel laka chia za som pasaria ti san chungchang ten sui dun don nia soinia hey International Criminal Court hianin Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu hi thu boyan siam saka chu wang tak chuan man thei ani an ni phung taka chuan he thu boi orna chani Hamas te Palestinian te laka indowa puana wang tele he mi ingani mi no mi hring te na thi na sata kan tor wang hian International Criminal Court a hian Israel Prime Minister khinania chu wang chuan thu boya ormek angania chu tianga thlen mek lai chuan Israel Prime Minister hian tunkar liam ta lok khanin Hungary ramatloa Hungary ram a hian ni thumvel zeta chamani Hungary ram chuan International Criminal Court du tu ram anina tangin in nuk dok nge chu wang chuan thil ni phunga chuan International Criminal Court zom tu ram te a khatiangang case nei kha anjin ani chuan man thein ni mase Israel Prime Minister hi asahim na turin Hungary sarkar khan International Criminal Court atangin in nuk doka hi khami International Criminal Court ICC zom tu ram ani tang khan in nuk dok wangin Benjamin Netanyahu hi manani talawani chu wang chuan US hatuna po hian athang meka naktu te pola cham turanga yania chu wang chuan Israel sarkar le America sarkar ina insum don ton na chungchanga indor ton nan nei na tura tele Gaza boina wang tele Middle East boina te khatiangang har satna le in rem na tur khatiangang chungchang tele thil sang sang an soi dun tura po hian thilpui mo tak tak an soi dona chungong ate chuan Israel Prime Minister jin chok hian US ne na an tho hona in lai chin na thazok an nei thina tura tan te po mala don ni angai ani bokani ti chuan kan chanchinthar thlir ho pangana chuan Russia lampang kan han hoi vele thokanga Russia chuan April ni ruk pathian ni jinglam khan Ukraine khapui Kiev chu tho theina mangin abaya heta hian mi pakatin nun na chana mi pathumin hliam an turani hemin nu de ulok hianin jingkar lampanga be nu lok hian ballistic missile mangin Kiev khapui hiron kap le boka chota chun building eng mazat an ron kap chia he building an ron ka chia ta hian chanchinthar puang tu Ukraine lama chanchinthar puang tu lar tak pakhat office ta pon kap chia ni tin he ti mek lai hian Russia lam ve thung chuan Ukraine teron ka chu drone som pakhat lai an lo ka thlak ve thu an soi bokani Russia le Ukraine chungchang hi chu ni kan channel a hian voi tam kan non soi to thina he ram pahni inkar boina hi are maidon amoti lain inremna te khatiang ang thut khom ten han nep US sarkarin palai na ten thok zak zaka chuti me kara chuanin anin kap ton renga chu Ukraine ram kho pui ber Kiev te po chu thlothi na mangin an va bil bokani hetiang ani wang hian Ukraine President Zelensky chuan he thil thleng Khawvel ram dang zong zong te poina remna le muanna Ukraine le Russia in karin do na chok be ka hian om an be selaya Russia ina thapui thoa Ukraine be chun zom sel hian Russia ina an ho tu an ramhroi tu Vladimir Putin an remna le muanna ne du lo zia chu alang chiang hle ta ni tin social media aron post le tapoka Zelensky hianin Putin hi ami zia chiang khat viawa US azuk zinna February kubin February thla zuk zin po khan US President Donald Trump le Vice President JD Vance ne na khan Putin ril ru hin tak tak lawa remna le muanna ti ol samte nei the boin tia Putin ril ru hi chiang photru hi intret chiana in ngai tu chian lo chuan US po hian a sok hokin la tur the ni ti khan a soi chok ani kha karon soi to thina kumin February tha Ukraine President Zelensky US azuksina US President le an Vice President ina an lo cha chua chiam tum khan hemi Ukraine President Zelensky hitlom du big mi alawa
thil ni phung dik tak ama mu dan le ngai dan khatlang takin a hrilani ama ro chu Trump pakhanin reilo te Putin ate chu ka bianga hei inin hriat thiam lo ni chu top mai anga tia ama ro chu ka soi non to fo thin ang khan kan soi non lenga Donald Trump pana ol sam tia Russia le Ukraine in kar boina chinfel tum nia ein soile chingfel thei mai tura in ngai na hi chu ala dik lo ta char sel chu an ri ani hi chungte chu kan chanchinthar thlir ho apanga na lo ni sela aporok na tan chun India rama kan lut vele to thunganga India rama hianin kan thlir tam lutuk lo Communist Party of India Marxist chun CPIM antia April niruk pathian ni khan All India Party Congress of Wisdom ni palina Madurai khopui Tamil Nadu a anneya chuta chuan General Secretary Tharatan MA Baby an thlangta ama hi Kerala State ami ni in kumsang khatjakwa somriat porok khan kumsomthum pahni mi ni in Rajya Sabha MP lo ni to a kumsang khatjakwa somko poriat thleng khan Rajya Sabha MP hi nia ti chuan kumsang ni porok atanga sang ni som pakhat chu khan Kerala State chunga Education Minister te polo ni to poka ama hi kumsang ni som pahni atang khan an party ro rel na sang Politburo member anitanani Communist Party ro rel na sang per hi Politburo ti ni thina chu ta chuan kumsang ni som pahni atang khan he an party ro rel na sang per Politburo member hi lo ni tan to ni CPIM Communist Party of India Marxist hian nikum kumsang ni som ni pali September ni som pahni khan an General Secretary Changlai Sitaram Yechuri chuan chana Sitaram Yechuri kha borol de thut anga ani wangin General Secretary nei loin an omrega hemi Sitaram Yechuri an borol ta ka General Secretary tharan rot le ma inkar hian GS na lo thok lei lok tur khan coordinator antia an General Secretary lui Prakash Karata chu ruatania ti hian Communist Party of India Marxist te hian MA Baby hi General Secretary net an nei don ta ania Communist Party of India te hi tuna chuanin an lian ta lo hle ba ya ka chanela po hin voi thum chu koran soi toin ka ria tun ma chuan West Bengal te Tripura te Kerala State te hi Communist Party ho len na nia West Bengal a phei chuanin akumakum tam kum som thum chuang don tho kum som li don aniang chu Communist Party hian sarkar nan changa Tripura po chu tiang tho chu nia Kerala State a tuna hian Communist Party kai hruain sarkar an nei mek boka chu tiang chu nia Kerala State che Communist Party sarkar na chhun tu na chuan ni to an lian ve thin em ani tin India ram politics a po hu hang an nga viawa state mai ba ka central politics a po Communist Party te na MP te an nei ve nual thina wang khan an thlop lam kha central sarkar na siam tur te tan pon poimo emema voice kan ti o ka te po an nei thuk ve thei em thin ni amaro chu Communist Party hi tun no BJP le Congress an han len chho tak a hian Communist Party hi India rama hianin an tlan niam tel mati mai turania tin Communist movement kan tiang chi te po hi India ram mi puite zinga po hian atlan na lutuk talawa mati mai turania tin political party mai ba ka hian India ram zirna in sang kan ti university tha tam takhi Communist ideology anti Communist thuthung hianin aluat ni trina professor role te zirlai role scholar role kan tiang chi te hianin Communist thuthung hian thuk takin zunga kai thina amaro chu tun hu hian Communist movement te socialist movement kan tiang chi te hi a lo tla na talu tuk lo niang Communist Party ngei te po hi tun lai zo ram thalai te zinga te po hian hria kan tam talo via ome amaro chu India ram chanchinthar langsar tak zinga mi pakhatania Communist Party hi pahni an oma langsar te Communist Party of India Marxist te hi alian zok ngai nia CPI pa ngai Communist Party of India an oma pahni ka tia Communist politics an soidon chuanin left politics an tia right wing le left wing an Communist
kan soi fe don chuan in political party hen right wing kan ti chu BJP kan ti te hei sa khoti big nei ang chi khatiang ang engani tran tu te kha right wing an tia sa khoti big nei lo engting an sa khona lam reng reng hoi lo party khatiang chi kha left wing anti ang chi te khan nia left wing politics si Khawvel hian a bikin USSR alen wanglai kol tur bo ruak ka te khatianga khachuan left wing politics si Khawvel apo hian international level apo hian engani achang tlungin mi te ngai hluta hlo ma ro chu USSR an ke cheta ka hianin left wing politics si atlan lu tuk talo ni chu o ti in Khawvel puma po hin angai the ni chung te chu kan threat ti zawa kan han soya ke kan soi tumpera ro kha Communist Party of India Marxist CPIM General Secretary Thar MA baby ani thu kha kan soi tumper chu ni ti chuan kan chanchinthar thlir ho apasari na tan chuan kan chanela po kan on soilan to thin Muslim sa khozui tu te thil nei ramle in chungchang en kol tu te waqf board anti te dan angan kal to na tur bil waqf amendment bill tu sang ni som ni panga chu India president in April ninga in rinni khan apom ta ka wangin danang taka kalpui tur ni ta hemi chungchang hi kan video ma salama khan chiang takin kan soi to kim chang lu tuk chon kan soi non to lowanga alo ngai thla chiang du le chiang du kan chun kan video upload ma sak ho ta khalo highlight ula chu ta chun chiang le zilin in threnon theyanga waqf board kan ti chu an ti chu Muslim sa khua hian hei an sa khua zui tu te zinga hian mi in an sa khotana ramle in te an thil nei an pek khatiang ang chi biak in te thleng poin an yang engpo khatiang ang sa khua Muslim sa kho zui tu te tana an pek kha a en kol tu of board an tia Christian sa khua nga kan ngai chung corporation committee kan tiang hin de mai ang chu corporation ro rel na sang synod kan ti te assembly kan tiang chi te khatiang ang chi ina an en kol thin ang kha of board an tia chung ho chuan Muslim sa khua ina zui tu tena India rama Muslim sa khua zui tu tena an thil nei zong zong an biak in ten dam do in ten thlan mol te an sikul te pon yang khatiang ang zong zong en kol tu kha waqf board on oma central India ram poma khai khom tur central waqf board on oma tin state tena state waqf board on om pokani chutiak ang chuan anin khai patiat khanin khatiang ang an property an thil nei en kol tu te kha an oma ni chu chu ni Muslim sa khodana chuanin hetiang anga sa khua na atana man tur thil an nei te hi lei emo hral emo phalan ni lawa tuma hlan chon thei ani lawa chu wangin sa khua rong bol na tan chaw man tur ani wangin engeni sarkar point rol lem lo Muslim ho khan an mani sa khua zui tu te zinga khan ka tingen kol tu tur ta khanin ruata anin thlang mai thina chu tiang ang chon anin en kola amai ro chu heta hianin India rama hian Muslim sa kho zui tu mi tam takanon wangin bungrua le ram le in le lo tam takan ne kha kha an en kol dana po hen thil fel lo tak tak te po om ve ei ruk na tele indu sakna uchuak te po thleng ver trin ni chung te chorem changa la in tu na central sarkar mek BJP hian of amendment bill hi ron siam ta chu ta chuan he Muslim tena sarkar hret pui lem lo ram le khatiang in le lawan nei te kha mumal zoka sarkar hret puina anin en kol theina turin amendment bill an puluta tun Lok Sabha budget session nei lai hian chu Lok Sabha na pass nu Rajya Sabha na pass le ti chuan tun in rin ni liam ta April ninga khan India president chuan alo pompui ta ka wangin India Gazeta chuan ta ti chuan dana nga kalpui tur ni ta hemi chungchanga hianin BJP national president JP Nadda chuan April nuruk pathian di khan BJP party din chamvoi samli parukna New Delhi an lomna athu soina he bill chungchang hi soya he bill awanghian sarkar lai pui chuan waqf board te chunga thun nei na lan tir kan tum lowa tin Muslim sa khwa thil nei anga hian iwa chu saka mova in rol kan tum lowa anin en kol dan a ero chuan dan anga kaltir kan tuma wangin he dan hi pulut mai kan ni tin ain soi thiam na asoya
amai ro chu hemi chungchanga hian Indian national politics engeni alluan ne ema achan chu ep tu pol lampang ten muslim te chanvo lak sakna ania muslim sa khotena man lai tang toa pi le pu hun lai tang toa anlo nen kol dan ngar gara khan inga tinge BJP sarkar hian hetiang taka muslim te thunei na le an thil nei chungchanga inrol du na neya hetiang dan te ron put lu tak mai tiang zong khan ep tu lampang te chuan an beina sa abikin congress te Trinamool congress te ep tu Paul lian tak ten parliament debate po muslim sa khwa engeni thawang hawin tran munan ko amaro chu rorel lai BJP te chu Rajya Sabha le Lok Sabha member nga zo kan ni wangin he bil hi dodal na satkara antitlang ta tho ani kha chu wang chuan all India Muslim personal law board anti te chuan he bil pom tak an du lo en tirnan hian India ram kho pui lian hun sang dodal dan hoi hot tur thuan soya chuta chuan all India Muslim personal law board te hianin Supreme Court ta te kan zual ko don antia tin all India Muslim personal law board mai ba ka hian Muslim sa khwa zui tu te zinga po he dan du lo na Supreme Court ina angai tu theina petition an tia Supreme Court an thelut mop pop rang pokani chung te chu he dan hi Muslim te chanvo ra be na le chu sakda ni wangin Supreme Court in ngai tu non ro se tin tuna hian thu kal mop poka tin political party te ponin beina sani he India ram politics su kan hrianga Hindu tamna rama chuan BJP te hian sarkar na an siam mai ba ka BJP support tu te thlop tu te an tamani Hindu sakho betu te zinga chuan amaro chu India rama hian Hindu sakho hi lian bera dot tu chu Muslim ania Muslim mishing hi mitam tak India rama hian nom ve thoti kha kan hriat sa nia chu wang chuan Muslim te vote hi ahlu em chu wang tak chuan abik takin ep tu lampang tan chuan Muslim te poisoi kha hlom ve thawani hei BJP te chuan Muslim te poisoi hin hlau lutuk lawa chan chu Hindu ho in hlomin an vote thina wangin Muslim te vote tel lo point sarkar central sarkar ale state sarkar an siam thei fo thina wangin Muslim te tilung o hin tum mem lawa amara chu ep tu pol he congress te regional party kan ti te tan chuanin Muslim te vote hi hlu emani chung te ni wang chuan he of amendment bill chung changa po hian ep tu lam chuan sarkar lai pui kai sarkar na kai roi tu BJP te na takin an beya chung ang te chu ania tin sarkar lai pui hian a chin chia dan chuan of te en kol thil nei za thi tuna hian noi riat le point riat ania chung of te na an thil nei Muslims sakhoa kai noya bungrua ram le lo in an tiang chi te khatiang an property an nei hi UP Uttar Pradesh te chunga atam bera dota chun West Bengal ania tin Punjab in an dot le ani until nei mun thuma thena mun ni ai tom chu thlan mual te lo nei na ram agriculture land an ti te biakin an masjid an mosque te tin dor le in te nia tin fara chomna in te damdo in te dor te khatiang ang chi school te madrasa anti Muslim school khatiang ang chi te kha anni bokani Muslim mi tam takin he dan hi parliament tina pasta ki an do dala wangin tuna hian India ram politics apo in be na sataka choka magvedek mai chu thil ngai nom vedek mai chu hei Bihara rural mek Nitish Kumar te Paul JDU Janata Dal United te hi Muslim ten an vota Muslim te vote hui khom cheu thinan nia tin Andhra Pradesh sarkar na siam mek tu Telugu Desam Party Chandra Babu Naidu kai roi sarkar te po hi Muslim te vote hui tu thata kan ni thina tuna hian NDA BJP thopui BJP le an trandol pui te thok tran khom na NDA JDU te TDP te chun telani engtitia hetia of amendment bill hi BJP hian NDA an trandol pui party lian TDP te JDU te thopna an mu thei hi enga ti ta nge ti te point angai tu thei ome chu an hemi
dan an putlu don hian TDP te JDU te hian ron ve veka an ni hian JDU le TDP te hian an du dan te khan soi ve ni kan du dan ang hi lo ti hlo tling ula helai dan hi helai hi then khati siam that di sela tiang chi khan khatiak ang chi neu kha an du dan te khan soya khak ang te kha an han siam rema chung te ni wang chuanin NDA tang ho regional party pahni JDU le TDP te na he Muslim te na an du lo em dan an han thlop ta hi mi te mak an ti te po hlo amero chu soile soinu NDA tang ho an ni wangin an thlop lo thei lo na chin te po chu lo ve a amaro chu Chandrababu Naidu le je hemi Nitish Kumar te chu Muslim vote hui tamber thin te khan hetia of amendment bill an thlop ta ka hen Muslim te vote hian hlo chho nem ti ro chu hunin la ron hril tura ngai taila chungang te chu he of vote ngorgor of amendment bill ngorgor ba ka hian a chanchin tingai nom tu le ti beng ngeni beng ti war tu pakhat alo ni ve boka ti chuan he thil thleng chung changa hian politics akal thui chho viawa heti mek lai hian Hindu kulbuk Paul RSS Rashtriya Swam Sevak Sang te chuan an kartin chanchin bu organizer an tia chuan India ramak Roman Catholic ko sante ram nei chungchang anon soilang ve tapok ani he thil hian porok ron nei lian le ta ep tu Paul ho tu Congress roi tu Rahul Gandhi chuan RSS te thu chu chungchanga hian hetiang hian social media tar langa BJP kai hroin Muslim telaka waf dan thar apom tak chu adot le chuan hetiang dan ang tho hi sakhotlem zok telaka malak ani zel don nin angaya chuta chuan he a social media post a hian adot le chuan tihian Muslim te chungchang dan anga rel fela lo ni ta adot lea an target RSS ten an target tur chu Christian te aron ni le don anon bitum hlato lowang atini chu a confirm na ang reng deuh chu RSS te kartin chanchin bu organizer a khan India ram Roman Catholic te ram nei zau zong tele an thil nei hlu zong te kha an vei thu khan on ziak le tapokani hemi chungchanga hian Kerala Chief Minister Pinarayi Vijayan point RSS te tu so hi nat takin ron soi sela nam tlem zok te le sakho tlem zok te bitum na niin an aron soya Kerala CM po hian RSS te thil ron soilan hi thil tu lo lutuk niin a soya ni hei ka chanela hian ka ron soi to thina BJP te le RSS te chu u naw piang munang mei an nia an tang ho ani thuthlung in nang ania Hindu lal ram zo du tu ten nia chu wang tak chuan hetia Muslim te an biak in nei te an building nei te an ram nei te sarkar dan hnuaia an rin lu thei chuan le keini Christian ti kan him ve don am ti chu hunin laron hrilanga nge target thama min ngai lowang ti po ngai dan dang om theya I target thama min ngai ani chuan I kan Mizoram chung ngeya kan biak in nei zong zong te kan ram nei zong zong te tu na hi chuan Presbyterian ko hran chu a ro rel na sang ber synod tina a en colony Baptist ko hran chu assembly hnuai an oma khatiang khan Salvation Army chu territorial headquarter hnuai an oma khang zong zong kha sarkara ron in register vek to ula mo khatiang ang kha engani in biak in en kol dan te in ram dei dan te in puisa chevel zong zong te hi sarkar in kan lo en pui tong chu ti ang khan dan ron siam to thut ta sela Mizoram Christian te kan lom view kher lo mai the ni chu wang chuan hi tuna kan thlir dan hi Muslim te chungchang kan va soi moi na lam deluin Muslim sa kho in en kol dan an ram nei len thil nei te khatiang sarkar dan hnuaia an rin lu thei chuan keini Christian te ram nei le khatiang ang thil zong zong te pokha in en kol dan le biakin in sak dan te in thil nei zong zong te hi en kol turin IS officer mo MCS officer in a ho to turan ni han ti tamai sela keini chon soi tu reng kan nei don lo ni chu wang tak chon central politics ei kan thre tangaya central politics in soi theina nga te comment ta te kan BJP soi chhe ten tia a chang le Muslim hi tan ten tia amar ro chu kan comment zong zong kha han en let le ula ke na ka soi tum ber chu awareness sim hi ni chu ta tak chuan
central politics hi kan hriat chian anga a chan chu right wing politics kan ti Hindu lal ram zo du tu te hianin India rama hian MP nga berten ni wangin an tumber chu Hindu lal ram din an ni wangin Hindu ni lo sa khodang te chu nokan tia chu wang tak chuan a bikin India rama chuan India rama piang sa kwa Hindu te Sikh te Buddhist te chu nokan tilem lo ramdang atanga sa khoron lut Muslim sa kwa te Christian te chu nokan ti em ani ti hi kan hriat chian bal turadi chu wang tak chuan right wing ho na politics an kalpui Hindu lalram zo du tu BJP len thurol pui tenap he politics an kalpui dan hi chu kan hriat thiam ve atula in soi thaile khatia va in dem vaklam ni loin kan an ideology kalpui hi kan hriat chiana ke ni poina lo in rin lok tan te le lo in ven dan te kan hriat thiam thina turin central politics te po hi ron soi ve thin kan ni thiam tok in chu wang tak chuan Hindu lalram an zo na tur tan chuan tuna hian hei kan biak in ten control veka kan ram nei ten control veka khati nganga ni chuan central sarkar dan ro rel na hnuaya khating dan te pas nan lo ni tang ni taila dan lampang hri chu kan ni hau lawa rin thu ang deuh ala ni ria khating ani chuan ke ni Christian te tan po hin heting ang dan te min pas khum ve ta sela kan lom view lawang ti kha hriat tur ani chu wang tak chuan Muslim ten target char hi anex so ke ni Christian te kan ni thei ni ti kha kan loin hriat thiam thei nan kan soi zau deuh lok ani chu a thuile tuk to ne ti khan kan du to kanga ti chuan apariat na chuan April ni thum ni nga ni liam ta khan sarkar lai puya Ministry of Home Affairs chuan West Bengal Gurkha ten state than nei an nge chungchanga Gurkha hroi tu te thut khom na nei puya New Delhi he thut khom na hian state sarkar ai hotel tur West Bengal Chief Secretary chu tel lo wangin Gurkha ai te hian makanti thuan sei chok ani West Bengal tu na sarkar siamek tu Trinamool Congress ho tu nu Mamata Banerjee hianin an state tendara Gurkha state siam hi engtiklai men ka pom don lo atia chu wang tak chuan a state chief secretary po hi tir du lo ni mai theya West Bengal marlam Darjeeling te Kalimpong te raile duars hom chunga Gurkha nam te hian state than nei ngetin kumsa kha jakwa somret chawatang to khan sarkar hin lokar ve ngar to thina tuna hian Gurkha nam te hian West Bengal chimlama hian kumsang ni som pahnia tang khan Gurkhaland Territorial Administration an nei meka ti chuan hei hi du tok lowin an mani pula state than nei du na hi alian chhozela Gurkha te hian British in India ram an apply de to po khan Gurkha te hi West Bengal atanga lak rana an mani pula province ran nei ta kha an lo nget to thene ni arei to emema chu wang chuan he politics po hi ngai nom tak ania soitur tam tak oma chu wang chun Gurkha te hian tuna sarkar lai mek BJP tilom nan hian Lok Sabha MP te po BJP MP te an lo thlang tling to thina tuna hian Narendra Modi kai roi BJP sarkar hian Gurkha te tilom nan hianin state thar Gurkhaland te hi aron pian tir lawang ti poi soi thei lawa a pian tir lo thei tho boka eng po chu ni sela hei Andhra Pradesh atanga Telangana state a pian don khan kan hriat reng tur chu Telangana state aron pian don khan Andhra Pradesh chhunga mitam zok khan an du lo ani amai ro chu parliament tan pasa heta state a miten lo du lo engang ma sela parliament thu nei na ni wangin ni parliament in pas chu Telangana state kharon piang tho ani ti kha kan hrianga West Bengal hi tuna hian BJP tena an target lian ber zinga pakhat ania West Bengal a hian BJP sarkar ala piang ngai lo ani chu wang tak chuan tuna hin Trinamool Congress Mamata Banerjee ho in sarkar an siam meka hemi ma hin Communist Party in sarkar an siam thinani chumi hnuwa chuan BJP ti hian central a sarkar hei atram thumnan mang meka chu tiang ani mek lai chuan West Bengal a hian kuan hreu hlei thei lo ani chu tiang ani wang chuan Mamata Banerjee an hne hlei thei lo wang hian West Bengal state te thendara Gurkhaland ten siam chuan BJP tan khanin Gurkha chuan state petu BJP ni chuan BJP tan khan state a sarkar na siam kha olsam le ngal don ani sarkar nan siam hi
ani satlia lawa lok sabha te rajya sabha i member an nei bel theina tura ta na i thilpui mota kalo ni tel ve sel pok nen chu wang chuan Mamata Banerjee han enge ni han then dar vela kha han kai dar vela kha BJP te po hian an hre lutuk lo te pon angai thei don dona lan chang te po mani chu tiang ani wang chuan West Bengal state chim mar lampang North Bengal an ti lampang ha hian Gurkha state hi lo piang lawang ti po soi thei big mi lawa amara chu a piang nge yang pok an ti thei lawa a pian le pian lo kha chu hunin la Sri Lanka eng po chu ni sela Gurkha te hianin khumi Darjeeling area vel bor Kalimpong te Terai Duars mun vela khwanin Gurkha nam te tan hianin an mani pualain opnation state than khan lo demand ve me ka chu wang chuan state em ni lo ma sela UT tal an la ti ve ta la ni chung ang te ni wang chuan kumli chung set hemi chung chang bo ro kan re to nuwa tun hai hian Ministry of Home Affairs in April ni thum ninga ni liam ta khan I Gurkha ai o te hi Delhi a thut khom na nei puya I Pol Pathum Central Sarkar state sarkar le Gurkha ai o te I thut khom na nei tura khan West Bengal chuan an sarkar ai o chief secretary kha an tel tir talo thunga hei ero hi chuan Mamata Banerjee in West Bengal a Gurkha state siama du lo zialan tirna te pon ni ome ti chuan a pakwana tan chuan All India Congress Committee AICC session chu Gujarat khopui Ahmedabad ta April ni ko hian nei ani dona he session a hian Lok Sabha in thanan party chaklo na thlir let na tele party thuam chak tan turten rel dona tin he AICC Congress I Ahmedabad an nei tura hian an thurel turzinga pakhat chu Congress le an thurol puite telna India block tun hnaya I tangrol leithei lo ta te hi tuai thar le tur nge tuai thar le lem lovin Congress party hian mani party malaka I chakzo ka kaldan tura ngai tu don ti te po ngai tu tur zinga hina tel nia soinia AICC session nei na hi tur Gujarat a hian kum som thum don chu Congress in sarkaran lo siam to lawa I Congress ina Gujarat sarkar da an nei lo kum som thum don nuwa Gujarat state a session an han ko te po hi Gujarat state chunga hian Congress hianin nasale zual zoka man lak du wang te po ni mai the bo ro khan siam len an du wang te po lo ni mai the ya tin he mi mai pa ka hian I a history zonga thir chuan I Mahatma Gandhi te lo Seilen na state te nia chu wang chuan I Congress party hanin tuai thar le na tan te pon duwa chu wang chuan I Gujarat state a hian All India Congress Committee session hi an khat nia soite po ania tin AICC session hi Gujarat a hian tum nga an nei to tunan nei hi voi ruk na tur ani to pokani ti te kha I han soi delta versim shimila tin All India Congress session a hianin in district level te hetiang ang boot level kan tiang te malak dan tur chungchang te po an ngai tu tura soyania tin Congress a hian tuna hen an party president Mallikarjun Kharge a kai hroina hnuaia session an nei voi ni na turania Kharge chu nominal head an ti amminga party president an ni ve baya Sonia Gandhi te nu fa ho hi Congress party chuan a thu ber hin ni maya chu wang chuan Sonia te nu fathum ama Sonia te a fanu Priyankai te fapa Rahul te hi mipui mitfu na tur chun ni le don in langa Rahul Gandhi hianin he session a hianin athu soi tura langsar tur te wangai chanchinthar thu puang tu te na an rin pakhat chu hemi kha sen sa san tia India rama nam hnuai hnung jok te engzat che hinge omti dik taka chin chian ni ro se chiar pui nei ni ro se tiang chi te kha asoi chokang ngem ti te po chanchinthar puang tu te chuan an rin dan anin rin siak vel ani chu chung vel chu nia he All India Congress Committee session an nei na tura hian Congress party mason zel na turan ngai tu don awangin Congress tan ron din chiale na chance om don em don lo em ti te po engen rabi siam na poi mo tak tur te po ni don awangin hei chanchinthar langsar tak pakhat ania ti chuan kan chanchinthar thlir zauna somna chuan April ninga in rin nia Ministry of Home Affairs hoi hota meitei le zauna thlak ai ote thut khom New Delhi an nei chu thumum tak nei hlei theilowin an zota a
zauna thlak ai o te chuan sarkar lai puin rut na poruk an nei te chu soi ho ni hmain ro rel na than nei an du na chu soi ho phot an nge ta ni zauna thlak ai o te hian mei te tin en hian ro rel na pakhat nuwa kanom tlang thei to lowa chu wangin sarkar lai pui hian rut na eng pon nei ula kan du ber chu zauna thlak te na kan phut ro rel na than nei chung chang hi min soi pui phot ro tin an nghiata mei te lam ve thunga ro chuan dan lo manipura cheng te chui chuanan National Register of Citizen NRC manipura man rut na soi ho an du thuan soi ve thunga ni eng po chu ni sela he an in mu khom an in thut khom a hianin engian rel tak le chu tiang kha tiang chu tia official a puanom lo wangin chanchinthar lama kan lo mu angkha kanon soi chong ve ni meya thumum tak nei ri lo ma sela rem chang ma sapera mei te le zon hatlak ai otte ne na thut khom nei le tur hian Ministry of Home Affairs hian a cha dun a hun le a mun tur te po lai hriat tir le ni se tin thu anin thla ni om tak ania ti chuan April ninga in rin ni khan Manipur chungchang kan soi mek lai hian Manipura kang pokpi district a ramin chu thu boya wangin khopati inkara boina chuaka Mizo min hliaman turani ti chuan April ni ruk pathian ni khan Manipura BJP Minority Morcha President Asghar Ali Maka Mayom chen na inchu Khawvel district mi chu Muslim mi puiten an halani he boina lo chhuat chan hi Asghar Ali hian tun hnaya of amendment bill thlop zonga Facebook a post a siama wangin a Muslim puite he meitei Muslim meitei Manipur again Muslim sakho betu nom ve chung ho chu meitei Bengal antia chung ho lung oi lo chuan an Muslim pui Asghar Ali in hian halta nia soenia Manipur chungchang hi kan soi ta lo boka an state chung political party sang te chuan tun tai lok khan thut khom an ne chu ta chuan sarkar lai puin assembly bial siam thatna kalpui atum chu an du lo thu an soi langa amaro chu hianin mu khom na hian ro rel lai BJP le ep tu pol lian ber congress te ro chu an tel lo thungani amaro chu he an ingeni political party sang te hian Manipur a hian delimitation antia assembly bial siam rem rot na hi Supreme Court in sarkar lai pui hna thlathum chungin Manipur State Assembly ram ri siam thar tur hi kalpui ro tin thupe ka pe chu thamasa tang khan thupe ka chua chu wang chuan tun July thla thleng hianin he delimitation hi kalpui tur ani wangin Manipura political party sang te chuan an du lo thu an soi langa chan po Manipura hian tuna hin ram boi an ma chon meka a chan chu mei te le zon ha thlak te in kara boina na sataka choka chu mei ba ka he assembly bill siam that ramri han siam thata han sik soi vela kha kumsang ni pakhat chhir pui be chana kalpui turania amaro chu sarkar lai pui hian kumsang ni somni porok na koma hin chhir pui anei dona chan chu chhir pui nei hun tur kumsang ni somni pakhat khan covid thrileng awangin nei theini tak lo wangin chhir pui India rama chhir pui hetia nei nun ber kha chu kumsang ni pakhat ani dora chu wang kumsang ni som pakhat ani dora chu wang chuan khami be chana assembly bill siam rem kha chu adik thein an thelo ni political party te hian chu wangin Supreme Court thupek man ni sela kumsang ni somni porok chhir pui nei zo huna assembly bill sik soi hi chu kalpui ni sela ti in central sarkar dor le te pon tuma chu an chanchinthar ni Manipur chanchinthar zinga langsar tak pakhat ani wain kan han tel pokani ti chuan a top na pera kan chanchinthar thlir ho som pakhat na chuan April ni ruk pathian ni khan Prime Minister Narendra Modi chuan Tamil Nadu wa Rameswaram ma Panban Bridge ahonga he alei a hon hi Rameswaram chu thliarkar ania thliarkar le khomwal khami ain thlunjom na tur le thui takan dokha ahonga ni he thil hi national news aron langna savia wachan chu political party in chirthe na wanga nia heta hian Prime Minister Narendra Modi hi Sri Lanka azin hokha Delhi po pan lawin Tamil Nadu hi ron pan tlang hala chuan hele Pamban Bridge anti hi hongani heta hian
Tamil Nadu Chief Minister M.K. Stalin chu telve tura be se ni line Prime Minister Narendra Modi hi troi om du lowin an state a uti khuwa akal de ya uti a hian sarkar medical college a hongani an chuta tak chuan BJP state unit te chuan an Tamil Nadu Chief Minister M.K. Stalin a Prime Minister ron kalme po alo thlop du lo ma lo troi om du lo khan dem thu na sat taken ron out chu apuya an beina sakapa Tamil Nadu Chief Minister hin Prime Minister in hetiangang thilpui molutuk kan state aron tilaya troi om du lowa phundanga kalde hi thupa choi turani te pontia amara chu ka chanela point karon soifo to thina tun na hin Indian politics tingai no memem tu pakhat chu Tamil Nadu State Chief Minister M.K. Stalin hi ni vetlat meidi ani hi DMK party hey regional party Mizoram chu ni se PM MNF kan tiang chi centralism nei lo party khatiang kha an ni wangin BJP te hi a ho ma BJP te nen hian thu in mu lo na lian tham tak takan ne ya Tamil ho chu ka lo soi to thina ka channel ngai thla to thin te chun in shefo nga Tamil hian mar lampang India chim lam min nia mar lampang vai hin ngai na bik lo ani chu wang tak chuan hetiang Hindi tong mangte khatiang ang chi te khan ngai nat lo wang le BJP sarkar Tamil Nadu state a an len lo na tur te pon thiang chu Tamil Nadu Chief Minister hian a thopui thadu reng lawa chu wang tak chuan Prime Minister mewin an state a leite honga tin mason na tur rel sakthar na tur te rel kong siam na tur te le khatiang mason na cheng vai bel cheza thum chuang ban deuh tho lungphum te phumani chung po thopui du lawa mun dhanga kalsan te kha Indian politics engeni chanchinthar aron langsar vewa M.K. Stalin hi pa verio na ne ya Prime Minister Narendra Modi le kai shoi te hui engte chia ma hian angai lo ve pakadi chu wang chuanin kan chanchinthar thlir zauna po hianin ni karon soizin veber polzinga mi nia ya ma te point NEP National Education Policy Tamil Nadu mana du lo wangin Union Sarkar hemi Central Sarkar nen nasa takenin be ya tun tuma po Prime Minister in an state at loa lungphum te phuma leite honna po khan a troyom le du lowa chu wang chuan Tamil Nadu state chanchin hi kan tel lo thei lo ni ti te po kha kan han hriat tlana ta na thawme eng po chu ni sela hei kan video hi sei le ta view me ya kan du tok le don hnaianga chanchin thar hi atira karon soyang deuh khan eng chin hinge kan thliranga eng lampang hinge ngai nom kan ti zong te kha comment lama te khan ron soitaw la ti hian karon thren anga America chanchin te atlang pui thu karon thlir chu Europe lampang te adot le chuan Ukraine le Russia boi te Israel le Hamas boi te ka thlir tlang puya hemi Khawvel hop zau zong a chona dang pot tlem chu ka zep zeu sewa abak chu Indian politics a hian ka lut thinani chunga chun Indian politics a po entirnan chumi state chungchang chu ka hredu mo chumi party chungchang chu ka hredu mo khatiang ang chin in nei chun comment ta te khan non soi ula kan thiam tok le kan mu phak ang tok ate a thlir zaw na te buat sai kan tum zel don ne ti kha kan soi tua ka cha le du fo cheu chu hetiang kan ron siam ve te poi hi afam kim lowa akim chang tok lo ti te po ka hria amaro chu atlang pui thuya enge ni bengwar na te kan hria na ti zaw tu te alo ni ve be sein thiamang token karon siam thin ni ti kha hreila chu wang tak chon ru zaw tak pu chungin hriat bel na kan nei mi hringina chanchinthar kan han hriat te kan han thlir zaw te hian hriat na min ti pun hian mi hring te tan hian ma son na alo om ve thina ni ti kha hreila kan ngai tu na te pot ti zawila kan kho thlir te min ti zaw tu tan mangila chu chu ka du thu sa mani ti kha kan soinon ve le duwa chu wang chuan min lo comment sakanga min lo like sak le tur te point kan ngen non le chawa ngai thaliam pot lovin comment in han da te hi a hlu ve pe ma min ti phur ve thina ni ka lo chiar vek thina ni ka phak ang le ka theyang tokin karon reply deuh vek zel bok chawani chu wang chuanin in tel lo chuan he channela video karon upload thin te hi siam te hi phurom lowa chu wang chuan min thopuya min toyom sel turin ka som cheu ni ti kha kan soinon le duwa tin channel te po kha thei ni chuan lo subscribe ula subscribe ti han me mai kha nia amaro chu
ti thei ngang lo le har sa ti tan chuan in ka ti lui du chong lo chawa amaro chu kun jung pu subscribe ti va met ve mai thei ka no mani chuan min lo subscribe sak ula ti kha ka ngen na chawania tin kan video hi a link te kha i share ti a khan in han kalanga a link te kha WhatsApp ate social media sang sang ate po i a share the ni chu wang chuan lo share tar ula ti khan a thleng dar zau zelanga mi ten hriat na te beng varate an lo nei bel ve zelanga mi te tan mal somna nang le ke hi kan ni the ni ti kha kan soi te du bokani chu ti chuan kan du tok leang